Lionel Messi hi a lar hma daih khawvel chu sawi lo an ram pawhin a la hriat tak tak hma khan tuna a nupui Antonella nen hian an inhre daih tawh a. Chutih lai Messi lar lo hausa lo mi hlawhtling la ni hauh lo bulah chuan Antonella hi tlei takin a awm thin a ni. A hnu hun kal zelah pawh Messi hian hun harsa leh nuam a tawn zawng zawng a, Antonella hian thlah tham lovin Messi kianga awm a thlang zel a. Khawvel huapa Messi a lansar hnuah pawh milar tam takin an kawppuite an then thu a darh chuai chuai lai pawhin Messi leh Antonella te kar erawh a nghing ngai lo va, a him reng thin, tun thlengin tih nghinin a la awm lo va ni. Messi pawh hian an kar hi a hmu fiah hle niin a lang a ti hian sawiin, Ka nunah hian Antonella hi ka theihnghilh ngai lo va, ani hi ka engkim a ni. Ka bulah a awm avang hian thil tam tak hi a awlsam phah a, ani hian min hre chiang hle bawk. A bik takin hun harsa min hre chiang leh zual. Ani hi chuan mood off tih vel a nei ngai lo va, mood tha tak a nei reng thin. Ani hi kawppui hmuhnawm bik a ni. Kum sarih mi ka nih lai atang tawhin kan inhria a, a hnuah inleichinna tak tak erawh kan nei tan chauh va. A hma chuan ka thian tha ber ka zen a ni a, chu chu kan inhmuh theih phahna thin. Engkim bul kan tan theihna pawh a ni, a ti. Messi hian kum sarih mi a nih laia a hriat, duhna thinlung a neih thup lova hmangaihna kawnga a thurualpui ni ta. Antonella hi naupan lai atanga tun thlengin rinawm taka a kawppui a ni ta zel a, a kawppui a rinawm ang chiahin amah pawh a rinawm a, rinawmna infah tawn ve ve ta chu midang inthen thuleng karah pawh anni hi chu an him ta reng a nih hi.